UPC North Mizoram District Missions Department huaya Home Mission Field pakhat bongwa kaushana hian Emmanuel rongbo zela te chungkwa in rong an bol meka pumin sang ni somni pali hian quarters le biak in te sak ani a he chuan thei to pin mystery tenen District Missions Department shoi tu tenen sak ani a hei tuna chuanin an lo pe ta a amoin a thakop maya Roman dan chuan hebiak ini hi September ni som panga sang ni som hi palia hon tura Roman ani a hei thalaka kan hu ang hian tuna chuan biak in chung abangte achungte ceiling thlengin le achunga pulpit le lectern te thlengin pe vek ani to a alomom ema hebiak in hian pathian mal som na tam tak dongin tun hnai mai a hianin headquarters lam a kan rongbol tu poimo tak tak te pani nel param ta na mi thenem ngai le in pe em mai te chung kwa evan lel chuan mo sai lo te chung kwa le upa silon mo te chung kwa chuan he bongwa biak in thut thleng tur hi sum thanem tak mai an pe hlak maya avan lom omin avan ro pui tak em lalpan mal som se ro se chu an thanem ngai na anin pek na te chu he biak in hon ruala atak mu man nge ani be seile chu tiang turata na thok tur chuanin District Missions Director Reverend Silaram Thangale a driver hi tun engine nikal ta khan an fe chuaka mamin kong lampang te athat lo awangin kong thui zo ka te kalin engine ni tlai dar lia an thleng thla a an thlenna tangin anin thlaka ti hian na an tran ha sau mai ani a an thalak te kan mu ang hianin ei thut thleng tur te deurotaf te khol te an kenga chung te chu an zai tir ngal mal mai ani chuta hei an pu tua an na thok lai te pulaya kaushan en kol tu kan missionary Evan Emmanuel rongbol zela te thanem ngai tak mai eng ma tho shelawa an thok lai mel te hi amu nom em maya chuwang chuan video toy te hi ka handa saka nakin zela tan po document te po ani anga hebiak in thut thleng na thok tur hianin Evan lalun zira scholarship lama pangbal kon Bethlehem Mission Field a kan tir kau chu cha chho bokin ani ho hianin thut thleng siam na hi anan thoka Evan lalun zira hi tho ton nia lo chhovin tiang chuan na hi an thok ho ani a hei an thok map maya an tang em maya hei lalpa ta nen pek na te hi a thon lawang ti ringila he bongwa biakina hian member loi tur tam tak lalpan aseng lu sak nge inarin oma tun pathian ni September ni khat sang ni som ni pali a po khanin member thar an han nei ngal pang maya baptisma changte nen mi som pani lai mai he ko shana hianin member thar an han nei bela an lompui om hle ani lalpan om pui sela Evan Emmanuel rongbol zela te chungkwa thanem ngai taka an rongbol na tele he ko shana rongbol tu lo om to zong te na thanem ngai taka an lo rong an lo bol na member te hui khoma an lo tho to na zong te thara bo seng khom tura an lo tho to na zong te hi lalpan malasomin asya sakang ti kan ringa chuan hebiak in hi lualum turin achunga leng lo khop hi lalpan ala shwai lu sak nge kan be sei tlat ani ti chuan he video ka siam lai mek zen in September ni thum sang ni som ni pali zandar som thleng hian bongwa hmuna biak in thut thleng siam te hian thut thleng som panga lai mai an siam zo ta chia chu mai pe lama chuan khing an thut thleng siam te khi chon e khamanga rong ka an la tumani chu I tong trai puyang o an tho rim na te lalpan bala som ze lang ti kan ring tlata biak in hon ni lalpan dam takin shwai thleng mol ro se lal ram ta na thok tu te an cha ve lal ram ta na thok tu chua
biakin thutthleng mawi tak an nei ve theihna tura mi in pe te upa sil nun mawi te chhungkua leh evanal chuan mawi sai lo te chhungkua lalpan taksa leh tharawa tam takin mal sawm rawh se.